Hei le, Pawl Kohhran School naupang tan thil tha ber leh design nalh ber zawn buai a ngai tawh lo. CZ Enterprise School puikawnah ka lo lawm a che. School uniform mamawh, kamis, T-shirt, sweater, pullover, necktie, mawza, kekawr leh pawnfen, track pant, school shoe leh bag tha ber ber thlengin kan print sak thei vek a, T-shirt plain, ready-made pawh duh duh zat lak tur a awm reng e. Tin infiam mite tan jersey duhthusam kan kawl a, Kohhran leh pawl hrang hrang T-shirt in duh ang thlapin milem leh logo mawi tak takin T-shirt kan cheibawl sak thei che a, flex size hrang hrang pawh kan siam bawk. Chu mai a la ni lo, signboard, signage leh banner chi hrang hrang mai bakah chawimawina citation, memento leh photo frame mawi tak tak pawh kan siam thei e. Kan khawl hman te hi world class international brand vek niin puan chhuina khawlah pawh Juki company leh company tha hlir kan hmang bawk. I duhthusam engkim awmna rawn tlawh ve rawh le, CZ Enterprise School Puikawn, 9862586240, 8794722543.